Thirtute April ni hnih sanghnih 25 nilai ni chibai leh vek ule hei tun tumah hian Hnahthial District South Phaileng khua Primary Collection Centre ah a tho hnihna atan sawhthing buk dawn a ni hei Primary Collection Centre ah hian a leng lova tam khawp mai a. Tam khawp mai hei vawiinah hianin thawmhnihna ten quintal 350 min buk sak dawn a Hnahthial secondary collection centre a len loh vang khanin South Phaileng primary collection centre ah hian Hnahthial atangin min rawn buk sak a kan secondary collection centre ten lawmawm khawp mai hei kan han fang kual chhin dawn a ni hei hi. Primary collection centre a leng lo te kha a ni ropui khawp mai kalphung thar sawrkar chak tak mai hnuaiah sawhthing tho hnihna kan buk leh ta mup mup kha a ni a va han lawmawm teh lul em a chhung lam kan en ang eee khei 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 a chhung pawh a tam hle mai. Tih tih mai a na quintal zanga te hi tling ang em collection center a awm sa hi kan fang kual dawn a ni. He lam atangin a len len hi fang tha teh ang engtiang hming khan an ziak zel kha a ni a. A thawhkhatna ah hian quintal 90 kha kan khalh tawh a south phaileng hian tunah hian quintal 350 kha an han buk sak dawn a ni a eee tam hle mai he lam hi fung kual leh ang. Sawhthing pawh hrisel tha hle mai tle sut hlawm mai a ropui khawp mai saw lamah sawn kan kal leng a tunah hian helai leng lo mahni kawt kai a dah mi engemaw zat an awm a ram lamah dan awm bawk a chungte chu chaw ei kham lamah thlir leh dawn a ni. Hnahthil collection center a kan chairman Pu Zama helaia buk turin a rawn kal vang vang mai a a chungah kan lawm em em a ni South Phaileng multipurpose society te. Buk lai kan en ang. Linga hello aw i bega kha whatsapp ah lo ti tha lawk teh li ni i beg zat kha whatsapp ah min lo thawn tha lawk teh aw. Tlangval chak tak tak mai pali in hei an han buk a ni a. Sawhthing a thar tha bawk a chaw thar deuh hlir kha a ni mai a bag pawh a la rit khawp mai umm hei hi an han rawn fel anga han buk zawh vek hnuah kawt lamah hianin lenglo kha la awm nghuk mai a ni hei tin varanda ah. La rem nghuk mai ni ropui khawp mai Pu Zama kan sawi tak ang khan Hnahthial Secondary Collection Centre atangin ti hianin helaiah min buk chilh turin kan Primary Collection Centre a rawn kal a a chungah kan lawm em em a ni South Phaileng Multipurpose Society te. District thar kan ni a hnahthil hi kan district headquarter hruaitu kan D_A_O kan D_C te leh. Kan secondary collection center a kan hruaitute an mawng zang farmer te harsatna min ngaihtuah sak vat vat a kan harsatna kan han thlen a ti hian an nin hnahthial go down a fum vek avang khan helaiah ruahmanna min han siampui kha a ni a lawmawm khawp mai. Ti hianin vaiin helai hmunah hian min han buk sak kha a ni a support price cheng sawmnga tlin lohna kha sorkarin min pe dawn kha a ni a lawmawm khawp mai sawhthing second phase sawhthing hi South Phaileng sawhthing chu kar hmasa chawh vek a ni hei. Ti hian tle hrat mai a ni thlalak ah pawh a hrisel em em mai a ni an han buk kan han en pawh khanin sawmli chuang thlah kha a ni mai a sawhthing hlui che kha awm lo kha kha chu an dah loose em a ni a bag kha a lo loose em mai a chuvang chu a ni sawmthum pasarih sawmli chuang thlah kan han tia kan lo sawi sual deuh a ni a dah tute hi bag a an han dah dan a hi thenkhat chu hmeichhe thun te kha nia umm thenkhat chuan a bag tam te hi a tam na mawn tia thenkhat chuanin an han sawh deuh thin a a inang reng a ni. Lapaw ke zinga leh thir ke zinga a inang kan tih ang deuh khanin tha dawn hle mai sawhthing pawh fai tha hreh thawh first class a ni hei vaipuiin a hmunah a rawn en dik a tha ti em em mai a ni. Nimin zing an rawn tlan nal nal mai a, South Phaileng sawhthing fai tha hle mai a ti ve a ni, a la tu tur vai pawn duhthusam in a fai tha te a ni, society hruaitu te pawhin fai tha takin a zing pawh fai takin thian vek rawh u kan ti a hei mipui lam pawn thun awih fai em em mai a ni a bukna hnu velah pawh khu lei nawi han tla vak tur pawh hmuh tur a awm lo reng reng chuti khawp chuanin mipui lam hian thun awih a kan hmai pawh vang khawp mai a leitu tur te lakah pawh ropui khawp mai. Primary collection center ah hi U_M_A community hall U_M_A hall kha min han haw tir kha a ni a branch U_M_A chungah te pawh multi purpose society te kan lawm em em a ni mipui pawh kan lawm. Pu Zarma kan chairman pawh kan duat khawp mai hei Pu Rama te chhungkua in tukin zingah kel sawi turin he lamah kan hruaitu te in lamah kan a rawn ei ang chu kan tia chaw te khan chhun pek a mahse Barakhana an lo buatsaih sak a kel an lo talh a kel sa ei dawn a ni tukinah hian ropui khawp mai. Pu Rama te chhungkaw chungah pawh society pawn lawmthu kan sawi ni. Vawiinah hian bag zaruk za sarih vel hmuh thei turah kan inngai a ni. A lawmawm hle mai ti hi chuanin kan mut theih mang loh te pawh kha zan mu te pawh kan chhing thei tawng chu mitthla ah sawhthing thlar hlir a awm mai tun kar phei chu khawi hmunah pawh han kal ila rilru ah sawhthing sawhthing kha a ni reng mai a zia chho dawn khawp mai dawn a. Saw pawh saw sawhthing Pu Muansanga pawh saw sawhthing a ni ringawt mai a ni hei ti hianin. A ni leh Pu Eddie tun tumah hian nangmah hian bag engzah nge i tih ral ve theih dawn le? Bag 25 a ni ni mi an kan sizing deuh ang maw? Chuan. Quintal sawm vel turah chuan kan ngai a. Nangmah ah chuan a thawh hnihna. Aw, a thawh khatna ah khan Pathian zarah hei khaw dang te khan han dil kual a quintal 20 leh tlem kha ka lo ti ral tawh bawk a maw? Lawmawm khawp mai. Ani chuan kum tharah a hma aia nasa leh zuala hmalak ei tum em? Kalphung thar sawrkar hi Mi tam tak hi chuan kan han ring lo deuh thin a, kan hmanhmawh lutuk ve deuh bawk a, kan siam duhawm tak Pu Lalduhawma khanin a chaw te pawh lo muang chang deuh rawh u tia hei South Phaileng te pawh lo cho hmanhmawh chu kan ti thar lam hlirin society thu an han awi kha a ni a, Pu Duhawma thu ti hianin tluang tak maiin kan han kal leh thei kha a ni a. Kum tharah chuan nasa tawkin kan bei leh dawn a ni. Ei a chi te pawn dah mipui rilru tha tho thar khawp mai. Sorkara rinna nghat lian kan lawm em em a ni. Sorkar chungah kuminah hi chuan kan hriat theuh ang khanin a system kha dik tawk lo deuh tlat mai a, a vawi khatna kha nia vuivaina te pawh kha nasa a. Kum thar lamah chuan a system te pawh dik chho turah khan han ngai tai langin. Chuvangin a fuh chho turah kan ngai. Hei bak hi kut hnathawk kut a chu sek buh chiang a awm chiang lo. Sawthing chin hi tih kha kan rilru hian a lian khawp mai. Aw, a nih leh a system dik leh dik lo i tih kha a system dik tha ber tura i ngaih kha engtin nge i han sawi nghal thei em? Aw, rilru ah chuan nia sorkar hianin a leina tur sum an dah kha Kumina an dah zat te pawh kan han hria kha a ni a, a tho khatna, a tho hnihna chu laiah chuanin tun aia tam zawk hi dah kha a ngai ta phawt mai a ni. A pawisa na daih lo a nih pawn a puk mai tur a ni. Chumi piah lamah chuan Secondary Collection Centre-a hetia khaw hrang hrang ta han phur a hain nghah Hmuh ngai lo khan khawtinin Primary Collection Centre kha kan nei ni. Hetia rawn buk chilh zel a kha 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 a system dik tura chu niin ka hria. Tichuanin farmer ah buaina awm lo turah ka ngai. Ka lo ngaihdanah chuan khaw hrang hrang dinhmun te kan thlir chuan khawtinin Primary Collection Centre kan nei theuh va, khatah khan han buk chilh ta zel mai la maw? Tah chuanin hnahthel go down ah leng lo, lunglei go down ah leng lo tih kha awm dawn lo va. Sum a awm bawk chuanin khawtin kha chuanin hei tunah pawh go down ah helaiah kan primary collection centre ah leng ta lo ni. Tah chuanin system dikah chuanin khitah hall dang te pawh kan nei, rest house te pawh kan nei ta a ni. Khatah khan khawtlang ina kan khal theihna tur a nih kha chuan kan dah zung zung tawh mai dawn a ni maw? Kha kha system dik tah chuan kan ngai deuh. Tia vawiina an rawn lak a, sorkar kal tlang tho a han buk fel a support price pek zung zung mai te hi a tha zawkin i hria em? E a tha fe zawk. Vawiin hnih nga lak a support price kg a hnih nga sorkar ina min pek khain vaibel che sangkhat senna tura vaibel che sawm zanga chiah a sen kha a ngai ta mai a. Sorkar in sensauna a letin a tla hniam dawn tihna kha nia, sorkar tan pawn a zangkhai dawn riau mai maw? Chuvangin sorkar in a sumnga min laksak ai chuan tiang a vaiin a min laksak ang an ngam zat ang anga min laksak a support price min pek a hi sorkar tan chuan siai tak a tih tur a ni. Thil tha tak mai ni. E, channel neitupa ngaihdan te kan han ngaithla a tlang deuh takin thil an sawi a. Lawmawm hle mai. Kan sawi tak ang khanin hei Primary Collection Centre ah khan a leng lova tihian an han buk thawl deuh ang a, khung ami te pawh kha kan han en ang. Tihianin. Tihianin hei heng te pawh hi kan han sawi tak ang khanin an han buk zawng a collection center ami kha an han buk thawl deuh ang a tihianin heng te pawh hi dah thlak leh tur kha a ni hei helai te pawh hian a la awm a ni a ropui khawp mai an sawi tak ang khan sawrkar in kg ah sawmngaiin sawhthing kan la dawn e kan laksak ang che un tih kha a ni a helai south phailengah vaiin kan khuaah kg khat cheng 20 in an rawn buk chilh ta kha a ni a. Hnahthial Collection Centre te leh kan district hruaitu te remtihna khan tichuan support price cheng sawmnga dah i lohna kha min pe dawn a kan lawm khawp mai. Michin hi tun tum atana kan lo dah lan theih chin chu ni mai sela thlirtute bye bye vek ule.